Donald Trumpa'n IRAN Bomb atum advisors rualten an khapsak. US President Donald Trump chuan White House a khon bol uparwal te hma a Iran chuan nuclear ral thuam siam atum ti wangin bom mai adu ti le cruise missile a vom pher vek mai adu ti hrila ma se khon bol uparwal ten indona le boina na sajok ati chuak zui palange tinan khap be sakari ni in The New York Times chuan aziaka he thu hi media sang point antar langani President Trump chuan karkal tani ngani khan White House a khon bol uparwal te ko khomin Iran chungchang a soi ho puya he meeting a hian US Joint Chief of Staff General Mark Milley, Acting Defense Secretary Thar Christopher Miller, Secretary of State Mike Pompeo le Vice President Mike Pence te antelani President Trumpa'n he tianga Iran bei mai adu chan hi tun hnaya UN Watchdog International Atomic Energy Agency te chuan Iran nuclear deal bo chia in nuclear bomb siam theina tura uranium thlit fimna enrichment chu alet za som pani in alocal puyani tin an pon wangani Trump admin le Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu kai hruai Israel ram chuan engti zong ma in Iran in nuclear ral thuam asiam le nei hi andu lo bur mayani Donald Trump chuan White House chuasan ma January ni somni sani somni pakhat ma nge in Iran hi a bom thor mai ringan nuala ne Iran nuclear ral thuam nei tu ma ti top saklo chu Trump admin tan lo chamna pakhat ani theidona wangin le Biden admin chu Iran laka nem duai tura ngai ni wangtin Iran hi President Trump chuan a hun top ma nge ya a bei an ringani Iran hi President Barack Obama malak na angin rampanga UK France Germany China le Russia hriat puina in Iran nuclear deal in remna chu kumsan hi sompanga khan siamania chuta in remna Joint Comprehensive Plan of Action JCPOA anti mai Iran nuclear deal ang chuan Iran hian uranium thlit fim chu kg sani pani point pariat alo nei to chu kg sathum za a pathum point pasari tanga za pali point panga ba ka di tur ni lova ma se tun hnaya UN peng pakhat International Atomic Energy Agency IAEA te chuan an endik na Iran chuan August thla a kg sang hi za panga point pali an lo thli fim man to November ni hia phei chuan kg sang hi zali sumli pani point pakwa z a lo thli fim reng to ni ti na puanga chumi hnu loka President Trump chuan Iran hi missile mo bom hanga bei mai adu phata ni Ron Dermer Israeli ambassador to US chuan Joe Biden chuan kumsani sompanga a Obama admin ten Iran nuclear deal an lo siam Trump admin ten an chuasan chu azom le turani lova chutiang ni lova Iran nuclear deal azom le chuan Israel atangin dodal na sa takato kang Biden chuan Middle East biala mona din mun dik tak reality chu anga event turani ati Trump admin te chuan Obama admin ten Iran nuclear deal kumsani sompanga a alo si afel chu Israel ram himna ti der thong tu ti in asoi sel na sa hleya kumsani sompariat me tha a chuasan zuya he Iran nuclear deal hriat puyam hing ziak tu UK France le Germany chuan US thil ti hi an soi selin an do dal nge chumi hnuwa US le Iran in kar Boruak hi awa chap kang hluai theidin hmuna ding chhovin aram panin kar Boruak hi indona na sa zok ma chon thei turin atang chho ut areng thina ni kumsani sompariat me thakan President Trump chuan Iran nuclear deal chu Iran nuclear siam tum ti khotlai na satlia mai ania kumsani somni panga tanga sani somthumin kara Iran chuan nuclear ral thuama siam theani atini kumsani sompariat September tha UN General Assembly Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan Iran rama Turgujabat facility chu nuclear siam tumna mun ti in Turgujabat chu Secret Atomic Warehouse ti in asoini Israeli spy Mossad ho te chuan Iran nuclear siam tum dan thuruk document tam tak chu
Iran ramatangin anlo ru chuak to ni tun naya UN watchdog ten Iran ramin nuclear bomb siam nana uranium an thil fim na mun hi Natanz mun ania Natanz pilot final enrichment plant anti hi Tehran ko pui chimlam kilometer zan hi vela omin International Atomic Energy Agency te hian an thli thlai reng thina ni August tha khan Iran ramin nuclear siam atum na mun Natanz lam hoi hian kong pui sial ru ani in security pon uruk hle ni in San Francisco muna Planet Laboratory chuan a soini November ni kwa khan bungro phur chi den man ruwa construction equipment an phurlut an hmuwa tin autobar ni somni pakhat khan Maxar Technologies te chuan truck lian pui baka kar le lir theidang tlan lut an hmu boka James Martin Center for Non-Proliferation Studies Milbury Institute of International Studies chuan Natanz muna hian manrol tak le excavation te chhop luani atini Rafael Grossi Director General of International Atomic Energy Agency chuan nilai ni khan UN General Assembly hena anthil hmu chuadan dik tak assessment chu UN member ram zasong ko bathum te tu ma bikin a hril lo ti asoini ma se anthil hmu chuadan an puan hnu loka President Trump chuan Iran chu bei mai adua Mike Pompeo Secretary of State le military lam ho tu ten Indonana sa jok ti chuak thei a risk of military escalation ti chuak thei ti in Guard Force te le Iran Revolutionary Guard Force in khorna te chu a bei tho an ring hle ni Iran hian Gaza Strip Syria le Iraq a tan mun siamin helho training an pe thina ni US in Iran nuclear deal a chhuasan hnuwa Baghdad airport bula Iran military general Qasem Soleimani chu drone strike mangin alo ka plum toa tun naya US le Israeli spy Mossad agent te chuan Iran ram chunga Al-Qaeda ho tu pahni na ni mek Abdullah Ahmed Abdullah Elias Abu Muhammad Al-Masri chu Tehran ko puidai fema ama kara chuang lai chu afanu meria menen motorcycle a chungin an lo ka plum to boka Miriam hi kumsumni pasari mi ni in Osama bin Laden fa panu pui ani Washington muna Arms Control Association in ti te chuan nuclear security hi aleta kal pui nga yani anti Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan Iran nuclear deal chungchanga US President elect Joe Biden chu biak thuai atum ti soya eti la hian President Donald Trump chuan election a achak lo ti lapom du lovin media ho te ni lovin court in thuthluk na siam ro se atia ma se Biden team te chuan America mi puiten thuthluk nan siam to e ti in chaka anin ngai nget bur to a White House luwa ngei tumin Biden admin kalphung turangin nitin main hun le ni te an thir chho me ka ni heti la hian Trump admin lameroin Joe Biden hi intelligence briefing chi sang an lati sak du lawani thil kalphung pa ngaya chuan president ni mek te chuan president elect te chu November ni som vela White House lenga somin thil dan an soipuya January ni somni inauguration day huna boilo nan le admin third tan intelligence briefing chu president elect nena nitin president nenan peyangin an pezi a thina ni John Uftel US National Security Agency expert le Osama bin Laden Obama admin laya mi poimo tak tuna Global Zero ti Paul Kovel chu nuclear al thuam matangin ti filhim turani ti tu pola sar advisor chuan President Trumpa'n Iran nuclear deal a chhuasan mai le Iran betum hi Kovel himna ti der thong tu mai ani e atini thirna tlang danga thirna tarmit bun la athumun thin silo Trump admin ten Iran nuclear deal chu Kovel le Middle East bial mona ti der thong tu ti in Iran be chu mona siam na tura an ngai la in thren khatin tunai Kovel ti der thong zual tu risk of conflicts today an no ti thung box ya ole khati song kha tun tumatana kan ngai thak thei chu ani e